bung som ni panga na kan han ti chuak vele bau do na nga kan chor re wang hle mai in lo theingil then nual to po kringa a then tan phei chun ngai thlak po phurom to lawang a cha kom to lo viong ti karing amai ro chu seita kan khan a hlomin kalaron da don thawani kan tang chho don chawa chuti lai mekin keinin kan dan thei rual lo thi na bokin kan chunga thla zar vele a kani nei chun ve tak meu toin kartir lam khan van rama minan pem san le a ma kar mai lokin ka thian pa social media lam thleng po ke te lu khowela ka thian thaber min tia au chuk tu po khan min liam san vele ta sia khatiang bo ruak te ni wang khan karon chelei thei ta der lo ni mahun ni kan thelok bik silova karon rigu lo wang ai thlapei to lo in umani pon kadem mi lo chewa a hloma kan da chho thei hunen ngai thla mai don nia amai ro chukan po sin lo muni chuan second som vel lek tal chu mi lo view sak the ni chon kalom ngotang kan lu sei ho mai chu kan phek phelen duai nga ti nia ti na upa ho te chuan an ngai dan chuan sei ve clear arang lamaloi bual khobei tur chuan thutluk nan siam felta a pasal tha sang vunga bung som ni pangana ziek tu ms rote chuti lai mekin loi bual mi sang wal rual te po an wang khopan chuan an kal ve bek zela hliam tur le nun chan anom ve nual awangin in zon chunga kal khan ni boka an kal lamang vut chuan an kal chak thei to meu lo baka anin be na an chau tlang ve hle mai box si nen zoi oi kal bek zelin munrem chang pianga avai beljuk siam pain mong an hung zela chonu herani meu chuan an ramwal chin sai sangon dailu don ruai to a khiang lun ho te ne nan in ri na pia ngopui kar tanga sik tui thiang dai rai mai luan ri ker na huna chuan mong hun pa in vai beljuk ten han siam le te a nau teu hei tu na chuan kan ramwal chin kan dailu don ruai to a lenglen hun vela meu chuan ko chua kan in chir thlen mai rin om to e muang marin kan kalani yang chu vai beljuk te khan siam sau ula han pak tual tak ro thamuang thin thi de ngai tu namang thak khopa vai bel kan han pak tual mai hi zong dam man om thina nia hei e dua piang helai tu ya hian han in chi dai bok ula valupa thoman an ti char chuan mong chun han hung sapa chutan vai bel te chu beng molin an pak hluta vai bel beng khatan zuk zo chuan an bula sik tui thiang fim bot rai maya chuan an in chi dai sap hloma seilo ma sen hainan chautlan to baka thisen khir kai thang huam mai khan ni buka eng sual na thli mai na pol buailo ngopui dai duk noi sik tui thiang an sak ruang na han bua zet chu an har song mai reng ani chuti line pasal tha loi jing apo hliam chu an tho nang reng to hle maya a khua sikru hlat to mai ma se pasal thana mai lo tak khani mi o wangin eng soilo winangoi pui mai maya na ne yom pui na lang lo chuting te ni wang chuan nau te ho po hian ngai that lo na em an nei ran lem lova ama la vai bel pak tual chungena ti siam reng box si e hiao ka paluai in chia dai ve don na nge vain chia dai ve takro anuam te nia I har song mayang ti pain sang vunga chuan mau thea tui ken chuan pe ngal vata sang vunga tui pek ban but pa chuan loi jing chuan nui deuh sukin sok bokal rul khopin tui chuan dut khola taya I thian te pani khan in chia dai vem ni kabula hian lo thute loi jing an ti sup chuan apa loi jing a bulamong hun sat pa in anin chia dai ve ni tak khamo sang vunga chuan an ti suwa taya in che dan hian kalung in ti oi hle maya tuna chuan ka thina kianga pial ral kai san cheu mai la ka ngai ngam ta hle mai ka ti nangat phei chu pasal thana ran lo takini ti ka chiang hle a I pai khum hle don ani ma se phim khur nei hlo hlek suang cheu I thian te pani kongeng ki mai thlop tlatan ngai don ania hei ke chu ti hi kani to maya khuanun dam min la phal sakani point thlasik poi kataliam le meu chuan eng ti thei chi zia jang kani karing to lova phat rol lovin ka che fum to hle don ani ti po ka chiang te kele che ka khiang hlun wal te la ka tlulo chau chu ni maya
tun ba khi chural ma chon tura ka chu pui thei cheu po ka ring to lova soi tong khan nang ni hi kongeng ki main poimo hle to don ani iparal bungala tiang hi ni to mai sia ma se he fa paral ku ngan ron phok fu viau maya chutin ka ngai tu lua lo hei thian palayo rairo no pan lai si thalo veiti taka tun thleng po hian a che he khor riau maya kongeng ki ma chom dol deuh chuang ai don ani loi jinga chuan an ti siam siama e khai ka paluai chutianga chuan mi ngai tu du reng su khai ka thian te voi khat ma ka thla thlam hau lowang ka paum to lo ma se voin thlenga ka paral bungale nangin min lo up thei ngot po hi kalom tak zetani adam kan hawanga tui senrama ka pa te ne nein saro pui hol po kan la bei ho ni yang chu sang vunga chuan alo ti ve chara chutia eng amo sen ti mel lai chuan lai or le lai ku nga te pani chu hu hlum chung hian ron phei ve boka e hio khai ngin lo sei bor ni kapaluai in chia dai ve don na nge ral ku nga chuan nui vur chung hian ron ti ngal bora akhai tai teu keizong ina kain ti fai zok maya nge hei rei kalani to lo himo loi jinga chuan lo ti ve maya an puan ven siam that nu pa chuan monganan hung ve sata chuti laina paloi jinga khosazia le mel mangchik taklo en kiu tu sang vunga chuan apaloi jinga mela chuan thil fel zan lo mutlat mai soi chuak chi si loin no me ro nuam lo ru hle to ani thiana valupa thom sova bek bor zaula man mo taka kan kalwat ngai thui va sil takro ralku nga beng bula sang vunga nan ti sup chuan ralku nga chuan makti mel deuh hian sang vunga chuan mel he hoa sang vunga point om sanei deuh taka lo mel let ve ta ka chuan eng sei zui lovin ralku nga chu tho ngal vutin valupa thoma teom nalam chopan pheitanul nula valupa thoma chuan bek bor surin valupa thoma pon budeu nguta chuta puan ven siam that nu pa ding hluain khaile nauteu kan chol re khat to boka hei ni po niam viau to in nia karin ni kalkan siam to mai don em ni yang anti lo chuan loi bol wal rual te chu niang miang tia tho sangin an thian te zon chung chuan zoi oin kalan siam le ta dua sang vunga te ho po nung lama an thian te zon chungin an paloi jinga te ho nen chuan an in chom ve naka chuti line loi bol lama po lalpa ngur lian le mol ki lupa te chuan pasal tha te chin ngai changin an thu thapa an ngai tu na eng dang leng mol lo an pasal tha te chu ne na changin ngen lo ho anga tlom thu chak chuakin an lo ho ang mieng zat in nge nun cha nanga mieng zat chin nge hliam tuarang tlom zo ka lo tangta se an ro em choi lungo le sai sango chu an chan nge angai don sia ti ngai tu na ne nan ril ru chu ha ru hle ani lal le upa te chau ni lo khotlang mi pui te ril ru kap tu le ngai tu na lai lum ber lu tu pon renga an pasal tha te chu ne na changin lo ho tak mo anin nga na le kongeng ki man kul pui an tlang wal te chu mieng zat in nge nun cha nanga mieng zat in nge hliam tuarang ti chuan ngai tu ru rau to mai ani nu le pa te point an fa padu lai anin nga na te chudam takin an lo kir le angem ro pui takin ral lu ron hon tak mo nge dam chu ngai tong le ngai to lo turin ri tlang pui an liam zok don ti ngai tu na chuan an thil lunga kap ne hle a leng ite pon lem chuang lo an lompa te chudam takin lo kir le tak mo ti chuan ngai tu na lai lum ber lu tu ani tlatani chutiang bokin lalfanu ngur sang pui le dar tlei pui te pani point in shepo mi silovin an thin lung lu tu sang vunga chun om hun ve tang chuan eng tin tak omang mo tin an lo ngai tu ve rau rawa upa khuang kan pasal tha te chun thanga tangin ni khataliam lek to mai ka ti hei kol ro na tur ni pui liam lek to ani ya karlowa choi lungu phe na her liam le to mai don ani kan pasal tha te thom thang wa reng kan la hriat lo chu eng tak watong ta ni mo o karlowa zanri e hunanga lenglen ar khuan in zui le mai don chuani hi le ka ngai lam lama tha to hau lo mai ka ti lalngur le na chuan an ti ban deuh chara nia
eng poni selal pa hei ni pol herliam chi lova eng man ti lo tura nga yang khuanui na venga nga kan pasal tha te chuan ne nan chang ngei tura ngai la ni atlak fela leng len hun vela meu chuan thoman ron nei tura nga yang upa khuanga chuan an ti ve bal bala an lalpa len upamin thu chia than lak na berten tri deuh dui chunga kaman an thla ta chu upa kham vela le hau chhuma te pahnih ngai dan chuan i talo deuh nge ni keizong kan pasal tha te hi an ne nan chan nge karing tlatani khiang lun ho te laka chuan kan pasal tha dang te tel mi lo poin pasal tha sang vunga te thian ho ringot po khan ne nan chan karing tlatani an ni pathum ngot po kha bei tham fe an ni nge yang upa kham vela chuan han ti deuh ngatin nia lalpa upa khama soyang deuh khan kan pasal tha te chuan ne nan chan nge karing tlatani hun hian kal le hlek sela ne na bo la cham thom le tlang tir thomin kan loi bul tlang hiron tho nge yang kan ngai tu ra ka du zok chu eng tin nge khiang hlun ho te chu an ron ti chi ni ti hi ngai tu zok te ang u an lal chung ku ten ron that fai leng mayang em luatla kom to lo le kin khiang hlun khua chu an ron thiat dar zok mai nge ni ti te hi ngai tu zok te ang u upa hau chu ma chuan lo ti ve chara lal ngur lian naw te pathum thang ro puya thangku ngale ngur hle te ro eng soilovin an ngoi rau rawa an uril ruha tursia chu don puinan khongai ve hle ani vaibel paklatlat chung chuan an mel zak mai eng poni se upa hau chu male upa kham vel te soyang deuh khan hei zanre hun polani lova lenglen hun vela te chuan thoman ron nei tura ngai toila thange tunari chuan tua ma in thom chin hria kan om ik si lovale ngai chuan ti thari phot maila zanrei khamlama chin kan ngai chang le ani yang chu lalngur le nan ti char ta ka chuan nie tin upa ho te po chuan an lo buk chil ngat hloma loi bual mi sang wal rual te po zoi oya kalbek bek zelin tuna meu chuan sai sango chhir liamin mual lung thuram chu ngan dai lu der to a cholovan kalzel chuan karlova sakei lui ram dai lu tin luipui konzol an thleng to mai do na luipui konzol atang chuan kot chu lung do chichil chak phak lek chawani to ani chuti lai me kin chumi tlai zanre hun ma hret hian piji ki chuan bung pui tlangwal pathum ngot mai mi khual lo nei ve me ka zanri anei lai chuan piji ki chuan mi khual tlangwal te chu chik takhan mel golden denin tlangwal teu engti tura heng lai thleng hi local nge moin ni chi chule tinan local chan chu an zot seka chu tan zinga phan chang deuh ber chuan an kal chan chu an soita a englonia kapi kan local chan chu yu nau pa kan ho tu pa ni bok pasal tha za thlo mitir te kan nia an ti dam thlap chuan piji ki chu phuzok mai kutai mo han ti hlutin mei chelung no ti taka anuka ul ngal treu maya chupa chuan a chobar lai chu sakhi sarep dol rep ne na baipol tui chuan han chil thate teinan ir deuh uka chuta thu soi lai chuan soizom le a hei thlasik voi tamaliam to a kanu le pa te la in min peilo sandai to mai si ka farnu ta neng mala ti sakkal nei lo nen in mu zen la harnaro baka kan kar hle mai bok sia keila ka chawro lai lo ni ve bok nen tlang kamatanga kan lo hriat danin ka tupa sang vunga ming hian bung pui tlang thleng ron kai ta ka chuan ama mu narem chang ni pa fomin se pui chhuwa ka duwa chu ma ka tupa sang vunga nge na sial tur chu ron kai ro se ti thu hi hril tur chewin min ron tira hei kan ron kalwang wangani anti char chuan piji ki chu ngoi ta wang maya mei chelung no ti taka bianga chuan dan rual lovin mit tue luang ta zoi mai anu le pa te ngai zual hle a pasal nei ma zonga kong tin renga in thlo pui thin na u in chu tiang taka ron langai tu mai chu lom boxi lungche boxi chu trap lo thei lo ani lenglen ara khuang al ala tlangwal then khat khonga kan da te po lengrun sang kai zai rel lovin zolbu kan thian te chin ngai changin an kal sapa lalpa ngur lian ale amol ki lupa te pon pasal tha te chin ngai chan pa in zupuyan khon luk mai
chutia eng mo se an ti mamam lai chuan lal inalu dil thoma wang chuan an ti lai chu top chatin tlangau pa thianga chu chuak ngal vuta rang takin in chung lama lut le ngal vatin an tlangwal te pahnih valupa thoman an chin hril tura ron tir te an ni thu an sei chuan lal le upa te chu thum hakin tlangwal te u lo lu thuai ta un lal ngur lian a chuan an ti ngal lung lunga chung te pahnih po churang takin in chung laman lut ngal thuaya wai tlangwal te u eng thu hlangin ron ken tak ne na chu kan chang zo ta em lalpa ngur lian a chuan na lo ti sek seka tlangwal pahnih te chu ha thodeu hluam chunga mong an hung sat satin nie lalpa khiang hlun ho te laka chuan ne na chu kan chang ta nge ye ma se ke ni lampo mi panga vel zetin nun kan chan ve thova engemaw za kan hliam bok tuna hian lui pui peng kon zola tangin kan local wanga pasal tha lui zinga le valupa thoma ten he thui hril tur cheuin min tia tuna chuan an ni po ko chuan ommek to ang tlangwal pakhatin an ti chuan lalngur lian le mulkil upa te chuan tho suau mai che heile avaro pui em khiang hlun ho te laka ne na kan changta marlama kan ram chu chan himin om ta e lalngur lian a chuan loma wanga hnukul treu chung chuan an ti chuak hluta ani chuan tlangwal teu tikhan in let le ngal mai don em ni lalngur lian an ti zom zat chuan nia lalpa ti hian kan let le ngal mai ange tia tlangwal pakhat chuan lo chang vatin an thian dun chuan ko chua lam panin an let le tawang wanga chuti line rang vunga te ho po vai bel zuk te siam pain ko chua chuan mong an hung thap to a thi le hliam nei ma ni se ne na changa ho khan ni mi awa an lunga oi hle ani vai bel an paklat thlat lai chuan an thian te pani chin hril turan tir te pon lo thleng ve chia kha konga in lo let le der to mai mo kan chin chulal le upa te chuan eng tiang in ngen ngai oma tin valupa thoma chuan lo zot ngal thuaya nia pathom lal le upa te po an lom hle ani tuna tak phei chuan an phusana sa to hle ang kan sei tur kan sei zowa kan ron let le ngal nal mai tin konga chuan lo chang vara eng poni se kan ha dam thokhat to vio e luaya nang bo hla chamin tlang han tlir tak ro khai valupa thoman an ti sa chuan pasal tha loi zinga chuan khu deuh kharin khai ke chuni la love khiang lun pasal thalu khai tu pasal tha sang wong nge hian bo hla chuan cham tak ro se an ti thop sata apaloi zinga chumak ti mel takamel he hoin aeng aya chuan nge mo ke hian kan cham ngotang le ai u zok te omrenga rang wonga chuan han ti hlukin taya chu tiang lamani lo tuna zet chuan pasal tha dik takini toe bo hla hi cham du wang le chak wanga cham ngot thei po vani su ralu khai ngei tenan cham turani nang chuan khokhat pasal tha lu meu khai ni ya iti nge ngai don ani loi zinga chuan an ti chara ralku ngale laiora point buk ngat pa chuan nia thiana an lo ti ve chuara chutiang bokin midang te po chuan nie an lo ti ve tliara kanau khaile ma ni chanalum chumi pa takin kan hlen chuak tur ni don lom ni valupa thoma na lo ti ve ta ka chuan sang wonga point nial reng chi ni na hretalova uzok le ton hriat nga zok te mewin chutin ti tak la chi chuan niang miang ti pa han tho tharin akol zala ok lian alu chuan phor chuaka chuta ngen mu chuan hol chuak rakin a hlo hlang chuan sole chata khiang lun pasal tha chapo tak le thang lun ate pa falu la tu chuan rap beta bo hla chu cham tawang wanga phayan ne chum pui zingin adu tlang tina chai oke ke chue thok ve ning lo mi hraye du lai ka chai oke arsie thla pa cholo ralvon zalang ka duin ne hoi kome thanglung thon ka do rim nampa ka tlune ti han cham fan rai na silai chon ka puak dura angai tu na pokal thui hle ni chu vele midang te chuan an chengrang chuan lo lon ve ula
kot chuan ne na bo hla cham thom le tlang tlir thom chu ari kin rita ul mai chutia leng not ar khuan ma sheta an wang kho kot chuan ne na bo hla cham thom le tlang tlir thom han rita ula chuan loi bol kho tlang chu thler tin fan chuakin mi pui thin lungin kau thu pa om te zo na chu chan fi na om ta zolbu ko om wal rual te poin kot chuan thian te tlang tlir thom chu lo chhon ve in an rita lui mai khotlang mi pui te po lal tu la chu khom trakin mei pui an chep phlua a chia pala pin an ri hul to mai ani leng te po om ngai na re ngan hretalo an lom pa te chudam takalo hoin ral that ve mo ti ngai tu in an zasek to maya an mol pho lek hialani lalngur lian a po lem chuang lo lu ka pui sanga chuan dingin a pasal tha te tlang tlir thom chu lo chhon ve ulin chuti line lal fanu ngur sang pui le dar tlei pui te pani ponom huna an lo hlim ru venga an pasal tha te lo ho hunan ban tur ar ka ziak chon hum wang to mai ani heng thian dun pani indu sakton em u naw ang ria kain en te hian an chinan in hriat po tika chuan eng tin tak omang mo chumia wang chuan eng boruak thalo nge lo thleng zel don chuero hunin la hrilang chu paveng vadeu then khat ten an ta na tur tu pasal tha te chuan chhol hal hlavin cherbel puchung chuan ko chu alaman pandor dora chumi zanan boruak zet chuan loi bul khotlang chu fan hne hle ani chutia chhum lo chat lo va kho chung lama om te ne nanin chhon ulul nu chuan khowa hril tu chung tin arpa chiar khuan chu khuang thlein karlowa kolron engin leilunga ron langta khotlang mi pui chu chia pala pin lalpa ngur lian hoin ko chualam pan chuan an tlan khurum ruma lengi te po ar ke zia khum tra chungin tui nen ko chualam chon pan ve hloka nu ho te pon lem chuang lo an puan thul khung thaber nen ko chualam chon pan ve dora tlangau pa po lalpa thlathum cherbel puchungin akal pai ve truang mai bok pizi ki poina mi khual te kalsanin ko chualam chu pan ve hloka anei chuna fapa chu pang himin lo ho takmo ti chu thin lunga zo na lian berani miawani kot chu lung do om an ram le nam chan tu mi sang wal rual lo thukhup mai te chu za takalom chungin chipayan buk mola loma wanga trap thom le nun chan ta te lei nat lu ta trap thom chu na zui ngal chu mai boka engemo wang mai ral do satli an nitlat lova an ram chan na na nun thap tak meu khan ni miaw wangin loi bul wal te hian ro pui lo thei lo ani nu ho te chuan mit tuine nan ram le an ta na nun hlan tu pasal tha te ruang chu za takin puanin an tuam sapa nun chan ta lom nu te mol chon lai nat om zuala an lom pa te ruang bula chuan beidong takin an kun tlok mai ani thil chuan i turang ani vek to sia ngai wanga ngai ban tlang pui pe la ko kir the ni to si lo an ni zong an ram le mangai te ta na pil ra lam tluanga chuan an in chirliam von to sia lengi te chuan an pasal tha te chu tui sik le zu tui tling engkul mai chuar ke ziak ban mol pa hian an tul bora kol thangi poin in thlashung tak chung le hlim nui ver chungin sang bunga te ho chuar ke ziak alo ban ve a lalfanu ngur sang pui le dar tlei pui te poin omzenei tak takamelin sang bunga chuar ke ziak an ban ve boka chuti line pizi ki po fa pa le thian te dam takan ron hole ta chu lom hle ani pasal tha ral bunga meu poina thian pa loi zinga chuan khu thuakin thiana tuna chuan kan thian pa thang ma ngom lo nuwa mar lamram chu buai tu om lovin kan la felta ani khaladam ve se zong valom don em loma wang nukul trau chung chuan han ti sapin loi zinga po sei mai tur selavina thian pa ding khor hlan mai dara chuan han beng thakin nie tiro thiana mengfap chung chuan an tilet ve sapa chuta lalpa ngur lian chu hlim thom lein su ritluar in polnok kara chuan o han thian kharin thil om zian soi chara tuk thua nei khama an pasal tha te chu tian rang thana an vuiliam tur thu le chumi zo laman ralu te chuan rang lam tur thu chuan thu sei mor chuan bok ta a engponi se hei hliam tur enga moza kan nei ba ka ti tur trul dangin min muak ut mai bok si nen kho chung lama lut phot mayang o
an ti le lo chuan tlangwal te chuan an thian nun chan te le hliam tur te chu za taka zon ngal vatin kho chung lampan chuan an kal ta ngala an hnunga mipui chuan an zui ve ngal dua laltuala chuan an pasal tha nun chan ta te ruang chu da tlar thapin hliam tur te ro lalina bolpui na boipui ngal soka an ral lu hon te po lu ka pui bula bik takan siama chuan an da tlar thap mai pasal tha luai zinga vunglai le khuma te po bolpu chuan an hliam te chu silfai sakina boipui ngal mola an boruak in zir boka mi pui chuan re duk mai chuta lalpa ngur lian chuan thuan soidap dapin valupa thoma chuan chin te soitur chuan an som zui zata valupa thoma poina chin chuakin an chin te chuan soichar chara khianglun pasal tha ok lian lu khai tu chu pasal tha sangvunga ni thu chuan thu sei mor chuan bok ta a mi puin thilom zian hriat meu chuan sangvunga chuan ngai sang to hle ani valupa thoman thilom zia seizo chuan lalngur lian chu han ding le in khaile engpo ni se kan heti ta ka chuan voin chu tu ma khoi chuan chi ani lova kan pasal tha te ruang le hliam tur te kan tlangwal ten anin lam thewa zon thla sela tuk thru nei khama kan in thla fel tura ngaila tikhan mi pui chu kan in lama kan hori phot mayanga pasal tha te ro kan la nu fual hlek ani ang chu anti le tak lo lawa chuan khotlang mi pui chuma nin lampanin an ho sanga tlangwal te poin an thian nun chan ta te le hliam tur te chuan in lam theuan zon hota a khaile ka pasal tha te u in chet dana kalunga oi hle maya hetiang takama aniram chan na na nunin thap ngam mai hero pui ka ti tak zetani lal zakhu ma chu na du chu mu khop mai mo an zonga an chowa an chau chu nge an ma ni chunga tlata ni hi tunari chuan marlam le khothlang lama kan ram sai sango le choilungo chu himri phot maya chutialal zakhu male upa ten nunin ranzu saksi chuan an khua chu an rausan mai kring lova ni ni khatan liam sela ti dan kong kan dapani yang chu kaloril ruk dana chuan kanaw ngur hle hian tlang ran changin thu zui mai sela ka ti dewa lalngur lian an ti char chuan lalpa thu soi chu mol ki lupa te chuan han tui ni ve tlirin than ti tlang hle ani pasal tharual te poin an lalpa thu soi chuan lo buk chil ve ngata chuti line ngur hle ro au kal sanat lang hrana khusak chu hre deuh nge ni don au ro man na siam chu han nial deuh bapa ma semul ki lupa ten eng tin mon han soile tak liam chuan betlo zetina o veta a hun le ni ture ro ni danga soi howan da tari a chuta valupa thoma chu ding hluain engpo ni selal pa hi rei hanom na chi poni chi to lova kan ti turin min muak ut to mai boxi nen ti hian kan soi thor mai ange khiang lun lal zakhu maro zong te po kan ron khom fai lenga baka silai fungli zet kan ron hon tel boka ti pa sang wunga te hon melral chuan sang wunga te ho puin an kol zalan thil a chu phor ngal sapin chuata chuan an da khom ruya chu vele pasal tha phir thanga po tho thurin thing khon bula silai funglia da chulain lalin chung lama chuan lut le ngal vuta lalpa ngur lian ke bula chuan an da ngal zata an thil mu zet chuan lalpa ngur lian le mol ki lupa te chu bar khai hle ni ti hriat tak hian han ri hlutin an meng kok mai wai hei zet chu varo pui dang dai vele hei ai hlu le ro pui hi om chuang don em ni le upa khuang lalngur lian chuan mengkal rul chungin ati chuak hial reng ani khaile engpo ni se heng ho te ti hian ani ni lo ni ri phot mai sela tuk thru nei khama ti turin min mo ut mai baka kan pasal tha nun chan ta te thla liam tur kan lani bok nen tuk thru nei turin trin dar phot mai la thange lalngur lianan ti le ta ka chuan mulki lupa te le pasal tharual te chu tho sangin tuk thru nei tur chuan an hota traka sang vungan an ina thlen chuan rin lo takin mi khul tlangwal pathum ngot main lo nei reng maya angai na hriat lo mel tak hian anu chuan en he hoin kanu hei khoilam khul nge ni ti pa chuan a silai le kol zal chuan da thasat sata nia hei taya bung pui tlangwal te an ni hi
ipu zatlo mitir te an nia tia pisi ki chuan lo chang vatin ipu te chuan se pui chua che dua nangma nge mu che dua wangin ama nge na sial tur churon kairo se ti ani oma ama dam that chi lo wanga ron kal thei tak lova chuan heng anaw te ho hi ron tir ta ni ome pisi ki chuan hanti siam siamin sang vunga chuan an mi khual pathum te chu chik zet en pa hian an ngoi deuh wanga chuta han room deuh mutin ni e engpo ni se voin lam kan ti tur te han ti zo phot maila chutia kan pu te meuin an ti si chuan han hial ngot chi la vani su kaldan kong kan dap mai ni yang chu sang vunga chuan an ti supa e khai loi bul pasal tha khul thangat mit nge kanan mu thei cha chu varo pui em ka ming chu sang ku nga ni e ti hlut pa hian mi khul zinga phan chang deuh ber chuan sang vunga chu an chibai ngal zata chu vele pani te po chuan nui ver chungin an han chibai ve ngal boka an ho tu pa zatloan ka tu pa tian hne na soi fo thin le dar khai khul thang pasal thalu khai tu tian hria thin sang vunga atak nge an han muta chu an rin dan le be se ang ani lo deuh nge ani lutuk ma zok ni don an mudu hle ani pakhat phei chuan he tiang ti han ni ngot mai chu hring mi po vani su ati chuak hial reng ani eng emo soire lo te an thut nu chuan tuk thuan ei khama ti tur nei te an nia wangin tuk thuan chuan bar zui mola tuk thuan ei kham chuan tlangwal te chu thlan lai nan liam sapa sang vunga te thian ho po mi khual te pathum nen chuan an liam ve boka nu le pa te ro an ti tur hril non ngai hau lovin mi thin lama chuan an liam sanga mi panga zat vui liam na tur ani boka chun thlang her vel dora chuan an thlan lai chuan zo felta an tan le an ram ta na nun hlan tu te ruang chui tak chung le ro pui takin an thla liam ta a chuti line pa valai le pathloi rual chuan lal tuala tualmen khuk vut to a lalpa ngur lian se patuai le upakham vela vok patuai chu vot hluin lalin sira chuan an rilai lai mai an pasal tha te ruang an thla liam ta ka chuan khotlang mi pui chulal tualan kal khom traka nula tlangwal rual te po lal tuala chuan an kal khom sanga chutiang bokin pasal tha rual te pon thuam fam kim nen lal tual chuan moi ve traka mi puyan kim thokat ta tia lalpa ngur lian chuan thupoi mo tak chuan soidap dapa chuta nula le tlangwal te chuan an pasal tha te hnung zuin an ralu te chukal rem ro puin an sang lam tamup mai le an boruak ton sang boka anin pal khurum rum mai ani khothlang lama om an ro em choi lungo phe na tur ni puya herliam don tak roya chuan du tok zai an relta an ralu te po sa alama khai mai thei turin tlak lamdai an vui tari a lalpa ngur lian an fui na thu le eng mote seizo nu chuan nula le tlangwal te chuan fatu te chu pui sapin hluian han buat sai zunga chuta valupa thoman khaile akil thei toe tian aw that ta ka chuan sesa le vok sa siam pol chang el na tharlam tak chunga bu changrum ne nan chhun pol nuk mai chu dim doi na tel hau lavinan bar tamol mola an mi khual bung pui tlangwal pathum te poin nuaman ti ve hle ni turani rual pui hlam suya famta te kan hlep le ta an ti chuak hial reng ani kha ralram kal ho chaw an ni boka an tlangwal te chol ha damna hunatan chu zan chuan manga trumdangan ti thin dan angin khul buan pon nei don talawani chueron mi khul bung pui wal te tan chuan thil lom om takani loi si sang vunga po do thlenga thu chung chuan vai bel pak hluta abula thu mi khul te thil soi chu hre om poina lang lem lo tui mun lam chumel vungin engemu changin a le nguta sang savom tian kom chaka tanga thian te panin an ron ko tak lunga chuan han room deuh mutin local mai teu tinan chon sui ula nui tho chung hian ral ku ngale laior churon lang vatin zanin chu khoi lama nge an ron tilut ngal bora ka hre chuang nang sang vunga chuan lo ti bulin pithangi teina kan ti le mai don em ni yang an ti zui supa hey ha thangi te in lo hi len na tur dangin hrehlol nange nang ni ho hian pizi ki chuan lo ti khavin kanu thin hi a
sang vunga chuan alo ti hluka ni rengang chu veng thlang thangi te in bak hriat nei lo cheu chuan nulaina te po hian chuang kai ve bok ulati nia heti tiatin ni to hi pizi ki chuan an ti zui hlak hlaka an mi khual te po eng soilovin kil khatan lo nui ve suk suk mai sang vunga te ho khosa zia chuma kan ti rualin an ngai sang ru hle ani thian in ngai na tak lein mai takan ni pon ring hal mai renga chuti rualin an poi soi hlom hle don ani ti pon tha thiam ngal kuar mai ani khati chin khani sela naktu pathian ni te ania kan cholanga kar le lama tang chuan pathian in remin ti sakani ngat chuan thei to pa regular post kan tum chho tak tak to ang kan post regular lei thei lo na tura kan chunga har satna lo thleng thin te dam lo na te thi na te point pathian zara kan chunga zangai to tura be seila thange